kum sang kha zakua somkua panga khani in tlangwal senior Michael achumi ma alam thina lam chu thiam ve hle in a eizonna ania tina I hnuaiah chuan lam hmanga eizongin a hmel a tar ve tran to a tina I chuan lo chawl to mai ro o thang thar lam thiam no pangjok te kan chhor ve du to a ti in a hrila Michael chuan katil lovin iso a hlotling theilo wang chu wang chuan min mamoti in a changa tina I chuan itar ve to a kamamoto hleinem che ti in a changa Michael chuan a khuna liam to ti hret hiamin beidong tak chuan a hoa a ho konga chuan naute trap thom hria in a chara Michael chuan khonga hlei no te chu a hona a hminga chuan munna phu in munna chu atra beng cheng ema wang chuan amu hil theilova Michael chuan ti vak ngai na hrelo vin a buai viau maya ni masela a khongai tlata wang chuan tur topin naute chu afa anga en kola tumta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham shramang u khun le ni aliama Michael naw te chhar chu school kal rual ni ve to in apa ang chuan lama tui viau maya lam chu ne so ve le in school lama po alam do urang thina alam thiam ema wang chuan lam thiam hlotling tak ni tum ve in burchia ari to phot chuan alam do ngal zela apa ero chuan a ton to kha rengin afapa munna chu lamban san turin na duwa munna pot lang valpa ngai ron ni ve to in apa chuan lam hi ban san la na pa ngai tak tho tur zong vero keipo nang maang hian kalam thina ni masela ka upat nu chuan na ka nei to lo lam hi eizon na tla ka ni lo ti in a hawa munna chuan lam hi ka thisena a betlat to ti in a changa apa chuan poisa nei si lo wa lo lam thiam em ringot kha asot na a hrelo ani bermai zana ni ya munna le a thian te chu lam na hmuna kalin tlangwal pakhat ama erdo tu rahula chu alo lama mi ho chuan lam thiam ti hle in munna chu nuai khat singa in choi tur chuan a ron chowa alam thiam zok zok in poisa kan hloang tia chovin munna po chuan a chona chu alo poma rahul anen chuan in lam siak ken munna chu rul ngan pa ang mai chuan a koi zak zaka lam chu a thiam ema wangin rahula po chuan a hnelova nuai khat singa chu hlo chuakin a thian te po chu a sem ve a inel na kan tel zelanga sum kan hlo chuak trawang ti in a thian te chu a chok phur ve a damdo in lamatang chuan khol dongin apa damlo thu chu an ron thrila munna chuan damdo in chu thleng ngalin apa nen chuan anin koma Michael chuan keipo hi nang ma ang chi alam thin kania ka that lai chuan sumpo ka thok chuak nem ni ma sela katara namu malpo nei lovin ti hiang kare theita ani hi chuwang chuan I hmalam hunatan iril ru siang toro lam ai chuan hadang thokla itar nu thlengin I inchir lawang ti in a rilla munna chuan a pa thu soi chungun taka ngai tu in lam chu chol san ve mai atum ta ani munna chuan lam chu la chol san thei bik lovin a chena khopui chu chu san mai tra in a ria a Delhi lama chuan eizon na dang dap tumin zan khat chu lam na hmuna buaina atoka bali le a thian te chuan kut thak tumin anin sual hrepa munna chuan in sual po lo thiam ve hle in bali thian te chu asoi sa hrepa bali po chu pe hlakim bali chuan Mahender chu avapuna Mahender hi mi sual pol ho tu pani in sual e tul tha mai a hre big lova in sual chu thiam ve hle in man ro tho po asam viau maya police lampon ning tin vak ma tingam lovin bali chuan a unaw pa hne na munna ana soi sak dan chu a hril veka Mahender chu munna lamna video chu en wangwangin ka hne na lo hroi ru ti in anaw te chu thu a pe a Mahender hi munna chu mu ve nge ya tumta ani munna chu Mahender hne na hroi ni im bali tenen an boina chan chu azota munna chuan kanin lam sia ka an choya wangin min beita alom ti in a changa Mahender chu midang ho zong chu chu tir vekin munna chu amirin zong takalo niya Mahender chuan dama chu idu chuan ni somthum chung thil min ti sakanga yang ti in a rila munna chuan enge ka ti sakang che tia zo tin Mahender chuan lamin zirti rang ani lo chuan ka thatang che ti in avawa munna chuan lo rem ti in Mahender chu lama zirti trana munna chuan geng leader le
restaurant chang kang tak nei tu pa in lama du na chan chu a thiam lo viau maya ni ma sela lo anei dona wang chun lam chu zirtir ve zelin Mahender ero ma ason theilo ve khop mai Mahender chu mani chawa ho in asoi sakho khan an ron bei tuta ni masela munna chu na hun takaron chanin Mahender nu na chu achan saka a mel mate chu soi savekin Mahender chu achan hima Mahender po lom ve lein munna chu a ina ashruaya achung ta bula chu na unaw patharang chum puangin anthisen chu anin sik tira unawa chu anin siamin in chungzola beer vot kak mai chu an don dun ta ani Mahender chu munna hne na lam ka zirna chan hi ke aya no pang mangai deuh doli kaneya kanei theina turani chuaning pho ka huamang atul phot chuang ka lamang doli chu lam thiamaniya min du ve theina ma min lak puyang chati ina hrila munna po chuan doli chu Mahenderan anei theina thei top chu pui atum ve ta ani munna chu Mahenderan hne na chuan chuti taka doli mangaya ni chuan thilpek te pe vela chuan nang po in uluk dawro silfen tunlai ve deuh te in bella ke korte mong chat ringot hasu ti in rila Mahender chuan munna thu soi chu lo pom ve le in uluk thar deuh chu atum ve ta ani atu kaniya munna chu Mahender chu pui ngalin hak tur thomno te chu a en puya silfen thatak tak lei puin doli a pek tur thil te chu an leya munna chuan le khathon ziak tel ta che ti ya hrilin Mahender chuan a thiam dan berin a ziak ve a munna chuan chher sakin Mahender chu a zeilo ema wangin a ziak thamol mola le khathon le thil dang chu doli peturin avapan ta ani munna chuan doli chu mu in Mahenderan adu chan chu a thiam nga la doli chu nula mel thatak lo ni in delivery boy ani thu chu a hrila Mahender hne na tanga thil pe karon ken thu hrilin le khathona thu te hi thiam lo ani chuan ka soifia theivek ti in hrila munna chuan hosan mai tumin doli chu motor om to si lo wa irualing ka lo ho ve mai ti in angena munna po chuan lo rem ti in a na tho thin chu a zota munna chuan thataka hrilin doli chuan a bula na thok ve tur chuan a soma an pu te abiak sak tu thu a hril tel bok atu kaniya doli le munna chu in mule in doli chuan na a muthara restaurant changkang tak pakhada chuan lam tura som ni in munna puina mang chuan lama tuma munna nen chuan in kom nge ngalin munna po chuan a rukin angai zong ngala doli chuan number dilin munna chuan bialpa in ekhati in a changa doli ero chuan Mahender khak a bialpa ani lo thianang bakin ka en theilo ti in na hrila munna chuan doli hi du ve thoma se Mahender wangin a chai thei big lo ani doli le Mahender chu in mu in Mahender chuan a du zia thu chu a hrila doli ero chuan ngai zong angin ka en theilo che thian ero kan ni theiang ti in a changa Mahender chuan ka ngak thei chi alom ti a changin a in thar tur cha bi chu a pe a doli chu adu ema wangin a tan engma uya nei lo ani ber mai doli le munna chu in mule in doli chuan Mumbai lama lamin ti siak na khan tel ve katuma pakhat na kani lau chuan nuai som ka dong dona kapa hne na ka hlo tling ti ka hril ve theyang kan in chu sanin lam thiam hlo tling tak ni ka tuma ti in a hrila munna chuan a tlutur chu lo pomin doli pon angai zong trana ni masela anin du thu chu in hrilla rem lovin anin kara thil om ero an hrethiam dun to ani doli chu ho in Mahendera unaw pa bali a chuan a chhai buaya doli chuan beile tin chemte mang chuan a vowa bali chu tlan ho in doli ero lamin ti siakna tel tur chuan Mumbai lama kalbota ani Mahender chuan doli a kalbo ti hria in bali laka chuan a thinrim viau maya engwanga veng him lo nge ini ti in kota thak nga la apa chuan lo khap ve in munna po chuan a danga ni masela Mahender thinrim chu re thei chuang lovin bali chu silai ne na uma aka ma do chuan munna chuan rondang manin bali nun na chu achana munna chuan doli chu ka zong chu kanga in ne na karon hruai hoang tia tiamin Mahender hian a hmangai doli nei turin ti hre pakhat ma anei lo ani ber mai
munna chu Mumbai la makir le ina pa po chuan alo lom thiam viau maya lamban sanin na danga thokto anga chuan angaya munna chuan lampui thina thian te ka va mu in delivery boy ate call center le lemchan lama te an local ti a hria a an thiam pakha zong le ma chang tur chu wa troi om ve in an nuina sa viau maya munna chuan doli nui ri hria ina pan ngal vata doli chu mule ina ming dik tak Deepika Sharma ani thu doli chuan alo hrila lamin ti siakna chuan tela tum thu hrilim pakhat ani nge chu atuma munna chuan lam thiam ani la ze vetlatin apa awang khan lam chu a chol san veri ani Mahender chuan munna chu ran kholin doli imuto MT ina ron zota munna chuan a mulo thuwa changin do ta hrila doli chuan a dream puitlim phot se adu wangin a omna china hril du ri lo ani Doli chuan munna hne na ilam ve nga MT a zo tim munna chuan kalam thiam lo ti in a changa alam pui te chu zirtir ha tlak hlom le in elna chu tran ani ya doli te chu tling ve zel mi tran an hlo na sa viau maya lam zirna muna chuan anaw te chu fui ve thinin next round na ka hak tur lam kangai ti in a kalsana akal hlan chuan munna chu lo lamin doli chuan the hilan le awangin a let le a munna lam chu mu in zaya ti viau maya ilo lam thiam rengani mo ti a zotin munna chu akal deya doli chuan umin midang munna hreto ho chuan lam thiam ani thuan lo hrila Mahender te khan ron mu in an tlan chenga la munna chu mu ve man lovin Mahender chuan a khola doli kha tlangwal pakhat nen an tlan chia hotel amin ron muroti in a hrila munna chu Mahender chu wa mu atum le ta ani munna chu Mahender chu wa mu in bali chuan i hak ang chia hi doli bulat langwal khan a haveti in alo ring hlel trana ni masela Mahender ro chuan ring hlel du lovin munna chu doli zong zel tur chuan a hrila munna ten en chuan TV enin doli chu an muwa munna chuan thup tum ma se thup thei to lovin Mahender chuan an lamna mun so lo zong chu ro ti munna chu a hrila doli hi chana tum bik lo ani munna chuan Mahender thil tum chu doli hril vekin atu kaniya munna chuan ruah man na siamin doli chuan rel mangin khopuya chuasan don ti in do ta hrila Mahender te chuan min rel chu an phalova thlona mang chuan le munna chuan a bum ne viau maya Mahender te chu thauthada in doli nen chuan in ti siak na muna tel le antuma Mahender te chuan rel chu lo ngak in doli chu an mu zo lova munna chu ring hlel ve tranin doli chu zon chhun zo matum le ta ani doli chu munna chu final ka thleng ve to siamin lampui ta che ti in a soma munna chuan chang theilok lovin a hosana Mahender nen chuan in mule in Mahender chuan a lo ring to lova dakar som chungin doli ka hne na lo hruai thlengang che ani lo chuan i pa kan thatang ti in a hrila doli chu wa mu in a harsana to zong zong chu a hrila doli chuan wa muang miang tia somin Mahender chuan wa muwa Mahender chu lo lam ve in doli a mangai zia thu chu a hrila doli chuan mangai dang ka ne yalom tia changin an kalsana Mahender chu kun tlok tlok in munna pon na pa chu a muwa mai kala chuan doli chu lo hre ve tranin I mangai em ni ti in a zota doli chuan ron mu in final thennan dakar sari chi huna omto min lampui theidon em ti in a zota munna chuan ka pa hne na ka in tiam to a kalam theito lowang lam hi ka tet lai atangin ka tui to a ni ma sela ka pa ina phallowa wangin lam ka tum to lo ti in a lo changa apa chuan a thu soi chu lo hrevekin munna chu aron benga I chak ber thin ti tura dan che hi ka tum lo ka fa pa doli nen chuan valam ula ne na wa changru ti in a hrila bali khan lo record vekin munna te chu beyan tum le ta ani munna te chu bali le anaw te chuan pha in mai kala chuan dan tuma ni ma sela hne lovin munna chuan a beileta ne vekin an kaldona bali chuan a ke aka pa munna te chuan lamna mun chu na chung in an pan luita ani munna le doli chu lamina tira chuan an che thei lova munna ke na wang chuan che chema se a to pa chuan a che thazo ka an tang le a in ti siak na chuan pakhat na ni in lo manan dong ta ani Mahender chuan munna te chu mu in kanin unaw na iti chedona ni moti ina zota munna chuan doli hi ka voi khat muna atangin ka mangai ngala ni masela nang ma awangin ka nai du lo engkima ka kian che ani masela doli hian a du theilo che a ti chuan ke hian mit me kala mu chung lo ti ina hrila Mahender chuan doli chu thathiam ve to in munna nen chuan in kop turin a duwa doli chu thian thataka asiam thei ram ani